pangpar bom bungriat na tranpui ngai hun la ya thian mari le apa chu chaw em chung chuan an kal dun ta nak zela mel som ni aya thuilai an kalpo in zanriana tur mun an lak mutalo fo maya khwa an thlen chuan an poisa tlem te nei chun chu an hmang zela an hmang zo trep ani to mai si a engtin nge an khosak don ti reng la chu an the thei ri si lo mi khongai na be se ya ve bur khona uthan do ri ngut mai la chu an she em mai si a ma se an tan chuan ti lo thei ani talova in tam taka chuan khongai na dilin an han lut lor ngei maya ma se engma an humang lova tong huat thala tak taka haupa in mi te chuan an lo nar zel maya a chang ero chuan changtlem te le tuitlem azong hi an hu sham thin tin thlai hring chawhme emo an tui emo an sa ei bang le chawhring te emo an lo pek mial chang te chu a awm boka chu tiang renga ni engemaw zat an awm hnu chuan mi pakhat hian an chhek in a ri a phal sak hlova an ni chu an lawm khop maya chu mi hnuah chuan an awm hmun sawn zai an rel le ta a khodang panin tlang kar kong ngopui chhungah thui ngial an kal hnu chuan kong chuan top chin lem po anei donin alang lova an kal rei to ve nen kho pakhat te po an na thleng si lova chutia ani putar kha alo chaw tan ta hle maya pain omna tlang pangbul hi an va thlenga na thel ro tla khom chungah hian a han mu tar ngot maya adang ro zo vek maya alungai lu tuk chuan ti ngai na reng a hrelo maya mari chu a omna bul vela chuan tuizong in a han wak vela ma se far khatte po a mu zo lo tanpui tu tur be se ya a han awla chuan chan na a hriat phak chun chu ama uthang khok chau ani mai si a han hoi vel chiam thina in pakhat ma a mu si lo ti chuan chaw em in khwa a mu thui thei deuh be se in tlang chip lampanin atlan chowa a topa chuan tlang bul le lampanga chuan ngo in a hual vel phul le huan mawi tak alaya in pakhat om hi a zu hlau maya atlan chuk tanga ngata thocham lo deuh chau hian a zu thleng ta hlau maya mitui ta teuh le tra o triau hian tranpuina adil taringot maya avan nei siamin chu lo nei tupa nu patar to tak mai te chu mingil nei tak an lo ni hlau maya chu nu la re thei khongai thlak tak le mel dang bam mai le amit tuitla te le amang an zia chuan an rilru a khoi ta hle maya lo nei tu nu chuan a pasal hna chuan tolai lir le sakor han buat sai langin chu putar dam lo chu iwala angmiang ati a ti chuan lo nei tu pa chuan sakor tolai lir chu han buat saya anu pui chuan ong pha puan cha chi le belin tuisik thiang hnim le grep tuisor ken turin alo buat sai boka tolai lir chuan tlang chukal hualin dar kar chan ve zeta apa omna kha athleng thei chawang ti mari chuan a hriat awangin tuile grep tuisor chukengin alo vakal masa a akal lama akal kunga khan kir le in apa hnen chu alo vathleng masa a apa po kha alo har deuh hlek to a pain bula hian alo thu chhuaka tranpui tu tur zonga mari athang bo hlan chuan apa chuan alo ngai to in alo mang ang man hle to a alo kir le a mu chuan alom em maya lo nei tu te nu pa po an lo thleng ve thuaya an thlen ve le chuan tolai lira an hlang soka an ho pui ta ngala an ina pindan te fai tak le bungroda na pindan le chaukaruak te chu an luat tir ta a mari pa tan chuan lo nei tu nu chuan khum nuam deuh mai hi ape a mari ta ne ro chuan thuthleng se tok maya apa kha akal san thei bok si lova mari pa chaw thut kha ei tu tha an hmu lo awangte chulha damna an nei lo awangte an zin konga an kalha luat tuk to awangte ani a lo nei tu fel tak mai no pui chuan a thei to pindam lo chu ti dam tumin an thil nei te sengin a en kola he mi fel tak te no pa hi kum tinin an ko thin oma dor puya an kal se thina ma se he mi kum hi chuan kal lo zok maya an vakal na an puisa sendal tur om ang chu mari padam lo en kolnan man an tum ta zoka mari chuan lo takin mitui luang zoi chungin o khoya po mai hian mingil nei te hi an lo om zela kanrin lo lam taka hian min khongai tu te hi kan hmule hlo thina ni hi le ti in an ni chu lom thu a hrila apa kha alo thale ta seta mari chu apa khumbula chuan a thureng thina ma se a om ol mai ngai lova nasa takin la phiar le puan thui lam thokin lo nei tu te chung kwa chu atran pui thin
mari taimak ziate ain ngai tlomna le anung chang that ziate a mu in lo nei tu nu chuan makati em maya ngun taka an enkol le eitur thatak takan pe ka wang chuan James chu alo thasot le hle in a thut po alo thu chuak phe ta a ama kha om mai mai ngai theilo mi ani awangin om mai mai ngai theilo mi ani awangin bom ta bok aron beile ta a mari khan uilo tangtele hazel tangte hnanga tan avalak sakli a abom hanta masak per chu moi takle lian tok chau hi ani chu lo nei tu nu hne na chuan lom na entir na na pita a ani chuan adu zong takalo ni kher boka nal deuh mai khau tok khek khok ani a uilo hnang sen deuh rei roi hian apun lama chuan anei tu minglam toile ta ni aziaka atlanga chuan buk telem asir ton tona pain thingding ang hi nang hringte a pawl leh a eng te in mawi deuh mai hian a chuan tir boka an chung mai chuan tha an ti khop maya lo nei tu nu chuan chu bom chu lom takin ala a an buk te pain buk te an ti lem chu a chuan tir boka wangin a ti lom le zuala James a chuan dam chiang hle a in hriat nu chuan kan ti voi rei ta hle mai chu a kan khosak na tur mun zongin kan kal le ta nge ati a engti ziange ani ta le James ti in lo nei tu pa chuan akuta a handom saka kan chunga lung ni lo na nei chu in ni em lo photanga engti zia amin chua san du na nei ta mai nge in ni le tu na chuan kumpo alak lo to a thlasika zo trep to a thingna te po hi en ula hei akaw rau thur to alom nat po in le mayanga sin le ati a James a chuan thil danga wang ani ozong lo mai keima ni hi in tan hian kan buai pui omlu tukang ti hlo thon thu hla ani bere ti in a changa lo nei tu pa chuan buai pui om a muni in thla hrung hlek ma te chu tuna inom na pindana inom hian engti kong ma in min ti che phlei nem le nang manin in mamo te in phusuk vek theile ngal ve nen ati a anu pui chuan ni e mari mai po hian puan thui le la phiarin a thok chuak rei ruya nang po in edu phot chuan bom ita zelanga man ni loka khol ina ka kalpo in I bom in ta sakha ka kenga chuta mei che ho reng reng chuan an du ve khop maya ita phot chuan leitu tur chu kan hmu the teu theyang na tla chamin I om hau lawang alo ti ve a ti chuan mari te pa fa chuan chuta om hun nge chu an tum ta a chutia an hne na om hlen an tum ta ka wang chuan in nei tu te nu pa chu an lom ta ema lom thu an hrila mu ko na mari te pa fa pain buk te a an chen lai James ale mari chuan chuta om nge chu an tum ta a an buk te chu bungro poimo chawin nal takin an rem fel thlapa lom taka apa chu e han siam le thei ti chu mari chu alom maya lim takin an om ta a mari chuan apa bom ta na bula hian la phiare mo puan thuye mo lo thok ve a lim tak main an ti dun sia thina sia thina zana te hian achang chuan mutna pindana anin kom thin mari pa ngai to na fin zia le a fanu zirtir a thiam zia te chu lo nei tu chu chung ko chuan an fak le maya ti chuan chu thlasik khowot po chu hlim takin an lo mangal ta der maya anin bul loka chuan lo nei tu te chuan huan zau fe mai hi an neya chu huan chu en kol that ani manglova lo lam tho tur na an nga awangin huan chu an en kol man mang meu lova tin chu lo renga po huan thlai en kol lam hi an thiam zong ani manglova James a chuan chu huan chu pangpar huan moi taka siam turin han beita a fawang lai na in buat sei loka ni puya lo thoka thlasik vur lo tuiral vele chuan an pa fa in huan chu an en kol dun ta a huan chu bial sang sanga an sem som veka bial tina chuan thlai chi sang zel an chinga asira chuan a velin kong lunga phain an siam chuak vek boka mari chuan a thei to pin huan chu alo bo saya chu ti lai chuan a pa chuan khodanga mi pangpar chi rose te tulip te le lili bulbok te le huana chin mi chitin reng mai hi avalei thina mari chuan pangpar moi chi sang sang chung lai hun fian rel tak le khwar tak maya an lo la chin ngai hau lo te chu a han phun ta a ti chuan huan chu pangpar kung tam deuh mai hian alo hring ta dup maya tun ma anga puikar lui kor rom hun rok mai ni thin kha chu huan chuan aron chei moi tan tak khop maya chu mi huan bul loka thei huan po chu Jameson a han en kol meu chuan theikung te chu alo nu an lo nula thale in alo ra du le ta viau mai boka James chu athil ti apianga chuan a hmuingil em zela
a hna du zawng a hmu fu leh ta boka pangpar chungchang atang chuan ni tin mai hian zirtirna lam soi tur thar a hrimaya fur lo thleng leh ta ti chuan mari chuan an huan sir lama in hnai tok taka a phun kwal violet book zinga chuan a par a run zonga pangpar hmasa ber chu tun hma a ati thin angin tel khoma apa pe ka du ani nakina chuan par moi deuh deuh mai le rim tui deuh mai a han muta a ti chuan hlim em mai hian alo tlana apa chu aron pe a apa chuan a thangot mai zongla ti chuan i hmu ang ma se lo ngai thate heng pangpar du om tak tak mai par moi em mai te hi anom du na mun chu hling kung zinga ani a chu chu chin chiana turin kan tan zir tur ro pui takani helai lui kor ruam chunga pui thim roi mai le he buk te a hian lokalin hlimna kan ron hmu theiang ti tun nge shelok theiang chu tiang chu ani a lungai na na sa tak zinga po hian hlimna thlamuan thlak tak mai te alo om thin zuk nia boite pathian chu nget takin ring tlat fola ti chuan mang an na eng po lo tok la i thin lunga lom na i tla cham ngai hau don lo zuk nia ati a ni khat chu mi pakhat chino mi panau pangte takte hruain khopuya tangin lo nei tu pa hrui khau le lo nei tu pa hrui khau le turin alo kala anun hrui khawa don boy vel hlan chuan pangpar huan kongka in honga chuan anau chu avaluta ros kung buklui maya apar chu lo avatuma ma se a hleng zum tak mai chuan alo chhun ta hlok maya a tap thom chu an hriat vele anu le lo nei tu te le mari te pa fa chu an lo tlana no pang chuan a kut chu alo keng thi na maya ros par buk moi deuh mai hian min ti deralom ati a james a chuan a chang chuan puitling te po hi hetiang hian kan om ve bok thin ros kunga hian a hlinga oma apar a om ang bok hian she om na tel lovin lom na ringot hi a om theilo nom na hi du in kan bo huama ma se mihring ril ru hi lam emo infiam chak na te emo ani lo le zu in chak na te le chu ai po athil za thlak jok ti chak na in a hruai bo ti chak na in a hruai bo vin alo om le ta thin ani ti chuan lungai na le van duai na ten min ron tlak bokin hlim na hrim hrim po kan soi chemai thei bok ani chu ti chuan pon lam lan dan ringot mai zong lovin chatuan nun na chang turin englai po in thei to pin kan beizok turani ati a ni hnilai khuwa a chen hnu chuan mari te pa fa chu zinga huana an valuta lili parte alo vultan ta an han mu chuan mari chuan in chhunga mi te chu a awa apar vul mu hlan an lo nga hel thin em awangin an ni chuan tha an tin a sakhop maya awa han thiang hlim em awar ziala chu soisel na tur reng reng a om der lo mai a an ti a james a chuan soisel na om ozong lo ve a mihring ril ru po hi hetiang hian han felfam kim ve seng chuan pathian le angel te chuan hmu na man vati ve don em pathian ne na inzom na chu thinlung thiang hlim hi ani a lili kung te hi angilin vanlam hoin ading sang maya huana alo om ve hi ati zia ka ti tangot mai huan zong songa om tlak ani asin mole khovel thil te kan ril ru in a on vele hian vanlam thil te kan lo thei hil thin ani lili kungil taka ding zan mai hian boina le thorim na zinga po hian kan thinlunga chatuan ram chu thlireng tur le he khovel thil aya du om jok chu be sei turin min fuyani khai tro eng po hi nem eng ang ma se mania in lekko antum threwa mania in lekko zo ve ngang lo heng be puite he pal hnim buk zinga zam hop kung ngei po hi ama a in hera he ban hi azem chiat mai ani hi mihring po hi mani ti sachak na mai zom ringota that chet taka a om chuan mitlak tlai lo tak ani mai thin ani ati a ni khat chu jem sa chuan thlai tiak a phun sona apia dewa mari chu huan hlo thovin a om boka apa chuan mari hne na chuan heng na kong hni te hi kan dam chunga kan tho thin tur ani pathian fel tak chuan kan thinlung huan hi kan en kolatan min pe a englai po in kan thinlung huana chuan thatna kan phun tur ani sualna ero chu zunga kai ma in kan pot chuak zel tur ani chuti ani lo chuan alo kholo vek mayang chu wangin fim khur takin heng thil kong hni te hi ti ilangin chu mi hnuwa chuan pathian ni ti eng tu ruale dai fim te tlak tir tu thlai te ti thang tu le theira te ti min tu hne na chuan tranpuina le mal som na kan ngen chau tur ani a chuta zet chuan kan thinlung chu huan moi thei top alo ni mayanga keima ni a hian vanram alo om ani ang ati a kum thum lai alo ve hnu chuan
an chen na pain buk te chu an tan anom em bok awangin an van duaina te pawh kha an hre chang tawh mang lova fawang top dawn lamah chuan pangpar dang te an chuai zawh tawh hnu in Christian themam chu a sen le a dum pawl nalh tak mai hian a bul ve ta a ngopui thingbuk te chu han thlirila ngopui thingbuk te chu han thlirila thla alo sik dawn tawh awangin an hna te a kau rau dawna rawng chi chin reng mai hian a bawma thlasika chuan huan pawh chu alo ruak ve deuh deuh dawn tawh a James chu om nuam lo hluah le chaklo sawt hle hian a in hria a mahse mari hnenah chuan engmah a sawi duh lova chuti lo chu a lungai phang ti a hlawa mahse apa pangpar han thlir vel chuan ngui hmel a put tlat awangin mari chu aril ru taka chuan a hlim lo viau mai a nikhat chu mari chuan rose par thlasik chung zawng chu vulreng mai awm tak hi a ena angai tuah neuh neva a thlir anga a han lo dawna mahse a han khoih chuan a tril zo ta apa chuan khatiang mai bok khan mihring pawh hi kan tlei rawl lai chuan rose par par tir ang mai hi kan ni a mahse rose par ang mai bok hian kan nun na pawh hi a chuai ve hret hret boka kan lo pui tling zet ti hian kan boral a hun ve mai thin ani nang po in e boite i tak samoina rei lo te a chuai le vat mai tur hi chapo pui mia sula chung lam moina le pathian ngai sakna thinlung eng tik ma a chuai ngai lo tur chu chak so kang che ati a James chu tlai khat chu apple ra lo turin leilona alona a theilo chu mari a pe a ani chuan boma alo rem zela apa chuan mari hnena chuan chu fawang thlifim chuan mi va han chem vot sang sang vele na kau rau le kasam truak hi a chem vel chak emmoni keizong kanun na hian fawang hun chu atong to a mari nangpo ilo latar ve anga he theikung tui tak maya ra du ang hian omtumla he khovel huan nei tu hi ti lom tu mang che ati a mari chuan ruah tui alo tlak le hunatan thil chi te atua apa chuan thlai chi te leya i phum ang chi khan engtik nia emo chuan leya phumin kan la om ve dona lein min khuang ma se pangpar chi chuan an phum na lei chu to sanin alo chhuaka moi takin alo parta ang hian kan thlana tang chuan ro pui takin kan la thole dona chu chuan in thlamon ang che nang po in thlana chuan min la ron zui ve anga tin ka thlan chunga pangpar ila ron phun nge yanga chu pangpar atang chuan thole nan le nun na thu la ron zirang che o ati a